Helpline TV channel lo thil thin tu ta zong zong te masa in zawain chu be kan buk le chawa heitun thuma hian ni danga kan ti dan ang lo te lekin pian thla atanga mi za hriat na kha kan soi ho le anga chuan mi hi atlang puina dikani ti ha kan soi duwa amara chu 100% a 100% chu adik veke chu kan ti thailawa amaro chu atlang puina dikveni ti kha amasai kan soi duwa chuan i pian thla eng tik thla nge pian ti te kha i pian thla te ka lo en ve ta la chuta chuan imi sia kan soi kha alo dik ani chuan comments lama te ro tu chia ve nge do nia ole reilu tu lo na kan soi tran chho kal me nga January tha piang hi kan soi ma saperanga hei January tha piang au hi kumthara piang ti taka hianin an har wang tu phiana an ril ru azau tu em poka chapo lem lo ma se ain tu tok ve thin viawa mangai na hei an la zam thiama thil normal taka clear thia mi an nia hlimna an zong na sa thin em poka chuan thim ain eng an ngai na a fak an lom em ya engam hleka an nui ve thereng poka chuan vatan tuar theya ain tawdal phian pokani chuan February tha apiang ve thungi chu Valentine's Day tha piang ti taka mangai na lak lung run dan an thiam em poka chuan harwak takania wang hianin kom an nuam em ya chuan noodle sian ngei na a chuan zin khothon nuam timi an ni poka an pangchang tu viau poka atlang puin an mai fang a thaphian poka chuan FB mo khoi nuam an ti em poka chuan hai online hi nuam an ti ya online reng ang chi hi an ni ya chuan an thu fing paka chu ka ti theni ti hi ani mo chuwang chuanin omzia chuan an tum aru em ani chuan mar tha piang ve thung hi kan soi ve lenga an cool an nun hi cool em ya thian ho si nga po hian an langsa nat duwa chuan in chen thiama ei tur mo an ngeina poka chuan an eina sem em poka maro chu ei siam thia ei siam ero an thiam fak lo thunga chuan chet lam ai main thu pe tu an ni tu tlang pui poka chuan chungte ai pon thian tan an nom zoka hei hi an semak tak pakhat ani chuan mangai na lama an dilu phiana an mangai to ero an vei lian thei em ya chuan an thin rim ator hlel oma mo chuan zukle muama an fi hlim lo tla pui poka chuan in zir pe mi an nia in zir pe mi an nia chuan nui du mi an ni poka ele in an du tui poka ha chuan hai theilam pang hi an ngei na em poka ni chuan April tha piang hi kan soi ve thuanga Facebook khoi nuam an ti em ya khoi an pe u chu ka ni chuan lulu em poka atlang puin tin an mel thadu phian thunga ni chuan hei mani tho chua tin du mi an nia chuan in ti thin rim an ol sam em poka chas mo hei ngei zon la nalama hian ngei zong te an kop ve duwa ngai lawa chuan an rum nok hi an ngei theilo em poka an huai sana an pau khawa mel tha an thra thei em poka chuan lunglen an lana thei du phian poka ni chuan kutin sen ching em poka dikna an ngai san walin an dikvek bik ngai lawa chuan ai mihring ran fulai uite sajo puite a te hi an lom min an ful tume yang ful an ching em poka chuan concert le huwa wang chi lomi an nia pangpa an ngei na a chuan an vun hi amam du phiana an vun nama min an khal du tlang pui poka chuan bazar nuam timi takan ni poka chuan ngei zong mo hei chas hau antina a chuan in ki san sei tu em poka an nun konga mitang in rol ngei theilawa mani hei mani po a thei ve to mo nia in ngai mo khat yang chi khat yang in ngei na lian takang chi khan nei tu poka chuan in ngei zon na konga apan ma sa tu an ni tu chok poka chuan ko pui te nu le pa ti lom an thiama
hei an tlatlum thei hle ni chuan an news poka khua wang nga du poka ni chuan jun thla piang hi kan soi ve thuanga kumlai ho taka piang thi taka 50 in mo an nu na thale thalo lama an phel phoka nun chan ve ni chumo chuan TikTok ang chi hi an ngei na phiana chuan hai thil thalo po ni se an question wang hianin an ton pop zela ka tlek mi khan ni ya chuan thu zep ni ne chi hin nei ngai lawa an ni nang angin aron ding chuak tap mai thiani amzia chuan ni nang anga lang chi kha an ni chu chuan thu le hla hi an tui pui poka chuan status ero an nei noi thei phiana hei in lak riang chi mo in lak kul in lak riang chi hi an thiam boka chuan mangai na a in lelu ang chi hi an thiama chuan cha se ne na in hawe mo in then among chi hi an lan du phian boka ni chuan i thil tif hei ti fel fai pa zai vak ang chi hin chinga earphone an mangna sa boka chuan thil reng an la him om thiam boka ni chuan July thla piang hi kan sei ve le thunga nge sak lo nuam timi an nia engamo hote ya ain la riang thiam phiana chuan an chelo ve tok tang pui boka in chen thiama color mixing an thlang uluk thei boka chuan sam khoi ne wan chinga hai thanom te ne na chope in suwa ton an uar boka atlang puin chuan lukhum an ngei nai nan uara hei thil thing re ya ai lo in rol ve man jiang chi hi an ni tu boka chuan mangai na tluka anun kai roi tu om lawa ngei zong tur an uluk ma o ti thei ania tin an kum ain an lang no pang boka ai siam an pe vak lawa maro chu an siam ve vek chuan hei ai siam thiam tak mo ai siam tui pon thei to pang chi kha an ni ya chuan an fing tang puya hai it's my life hi an tiveng me ngai lawan fina wang hian my life is my future an tive tlat thungani chuan thayang to ka kausan le khotlang omzia chuan ain mang tang puya chuan lekha an thiam thei lem lawa maro chu an tum aruem wang hianin an ting chuak le nge thina chuan an bula om an nuam pokani chuan August tha piang hi kan sei ve le thunga hei deal chut mi mo thil chik mi an ni ve thunga chuan mangai na an lana a an ril ru mo ril ru ha lana mi tak an ni poka chuan han puai deu ang mo han puai deu chung ang chi hin nuam an ti ya chuan ai tur siam ai siam lama hi chuan an siam tui du phiana chuan thutiama an rin om tlang pui pokani September tha apiang ve thungi ero hi chu an thin rim ma ang paken lung oile ma a chuan an pian phunga hei heti hi ni jok se ti an nga du riawa chuan jeans le velvet an wara hai hianin an almira mo alwa khat thei to pani chuan an hmangai to chu an thu bur thin boka hi an rilua chakin thilan man zong thin boka chuan hei ngei zong han kop mo hei ang chi hi an ching du phiana chuan chungkua an poimo du pian boka chuan vai khor ani ru tlang puya chuan an handwriting hi chiar har du tlang pui boka chuan thian ang khat veka komdan to an thiam boka chuan to pera chuan mel thathlap piang emo ti mai tur hian an mel thatlang pui boka ni chuan October tha hi kan sei ve thuanga October full moon tur hi an ngak hlel thin boka an ta big emo an ti thina ni chuan nei lung len zai vak phang chi hian chinga khongai na an nga tu boka chuan swal kong dai pel zau an ching du leya mangai tu diktak an zong roi thina hi an mu thei ble ngal boka chuan li thean loma hun ol no kha nan online an ching boka amaro chu hei ngei zong lama chas ko pan ching boka an fing du phiana enu le pa an tilom thiam boka mani line a chuanin hei tingen yang an profe an master the ya chuan rin hlna ang chi hi an nei na sadua tin
ยันเทตล่างปุยบอกก็ให้มาไงเราปุยอันกบเททักเราบอกอันนี้ชวนไบเบิลอันเชียร์คัดเวคบไม่บอกก็มอชวนจานาอาร์ซีคีร์อันจิงบอกอันนี้ชวนโนเวมเบอร์ท่าตัวเบอร์ตัวโนเวมเบอร์ท่ากันสวยเวทวงอ่ะให้มานี่นั่นละมานี่นั่นนะมังไอซองเทตูก็ปะชาอันตั้มดูโนเวมเบอร์ท่ายันชวนทุรุกอันฟงไทยเพี้ยนพกชวนอันที่ลูกปุดมังอันเมล่าอลังชวกนั่นสะทรีนพกชวนอันดิลชูตาแฟชั่นลำปังเฮียนินอันสร้างดูใช่ปะชวนอันแฟรงค์ตั้งปุยพกบาซาร์เล่ให้บาซาร์เล่เล่นชัวอันที่หินหัวมันตีอันจบไปหมดตักปะขัดนี่ชวนมีดังทุรนอันละนัสพกซุ่มเดชัวเล่มันอันเทียมพกชวนอันตักซาไม่ตักซาอินฟันไฟหนัวมันตีเปียนัลตุมินจันอันนั้นนะพกนี่ชวนเลอินอันดูอินอันจลากันนะมังไงนะอันละนะมังไงนะหิบวิจงลากดาอันเทียมเทพกนี่ชวนตัวเป็ดชวนเดือนเบอร์ท่ากันสวยเวลีปัจจัยอินมานีโมอันนี้ดาไปโมตั้งปุยอันจะฉลาดตักไม่ปกตินี่ชวนมัธยอันในชัดเจนมาอันคอนฟีอินมานินผู้ตกนานชวนชุงกัวอันตัดตุมาตินชาสละมาเฮียนินไงจงละมาเฮียนินอันมานีดูห่วมตัวจีฮีอันที่ไทยชักแล้วว่าอันมานีโมดูเง่เราชวนอินตีไฟน์ไปอันเฟรชสังปกชวนอันซ้ำอันกุลให้สับเลยสักปีฟักอันจีอันจริงปกชวนทิลทาร์อันเทไทยปกชวนให้มิวสิกอันจีมิวสิกลำปังอันไงน่าฟิยมันโดลาฟิยมทุนดูปกชวนเบียงสุ่มในอันตำบลโมดิสัมบาร์สายยันชวนอังไงตกเล็กดานอันเทียมปกมีดินชัวตุ้มตัดมีอันนี้ปกนี่โอเลติคานินอีเปียนชาเราคอมเมนต์เบต้าละอาทิเกมอติกเราเราติดอันนี้เพจชวนินเราคอมเมนต์เสียงไงตัวนี้โอเลที่ตัวส่งเตอินสฟายอินหุ่นมันวันเวกุเลย